ole voina kan Ziritirtu Isua zuitu rinawm ti ani a I thu von chu atopa ka lo suinga Bible char tur po hi ka lo char lo minga lukabunga changli tanga chang som pakhat kha ani o ti chuan voina kan Ziritir Isua zuitu rinawm ti chu Isua zuitu ti chu zuitu ti reng chu an kal na pianga kal ti na ani a I nu le pa te mo kan hruai tu te kan ho tu te emo khatiang kha an kal na piang kan kal zel khan zui tu ti na ni chu ti chuan in man lai chuan boy po hian an pu te an zui thin khanin an kal na piang a khan an kala ram hnuaya ani emo in ti hlimna ani emo khatiang a khan an zui zela a shi oma de ute po anwa ma de ute po khanin an zui zel ani kha zui ti omzia chu ani ta ni mo ti chuan in Bible la Isua zuitirin tak ti an oma Bible han Isua zuiturin tak kan hmua Isua nu marite mo ti chuanin ramhuai pasari pa Isuan ati dam Mary Magdalene te le Isuan amhmanga izo hanate kha le midang te po an ni mo ti chuan heng mi pathum kan tarlan bik te hianin Isua an phatsan velawani chu ges mani huana khan rom sipai te khanin Isua an man chia khanin man ve hlau em mai khan azirti te ka chuanin lal Isua kha an phatsana an kalsan dai ni chu ama ero chu hei Isua zirti te inan phatsan dei ma se Mary Magdalene te le zo hana te ero ka chuan lal Isua kha an phatsan velo ani mo Isua wanga tuar te khapoyan ti velova Isua wanga thi te khapoi kha an ti velova lal Isua cross an khen be thing khan abula an ringa Isua zuiturin tak ani anni khachumo te chuan engkim kalsana zuitur kania Isua chu te chuan Isuan azirtir ako masak ber namon chu Genesaret Galilee de la ani a peterate zohanate zakopate khanzan khwa in sangha kha anman lova Isuan thu apek vele sangha tam tok mai leng lo khop kha sangha kha anman ta ni chu ti chuanin tatang chuanin lel Isua kha anzuya an sangha man ti kha engkim mai kha an kalsan fik an longleng te khan kalsan fika ti chuan lel Isua chu an zui ta ni lel Isua thu pe ka chuan hlotlin na thin lel Isua thu oina a chuan hlotlin na thin chu wangin beginner Zirlai zong te po lel Isua thu oya Ziritirtu te thu oya nu le pa thu oya khanin khakal Isua zuiturin ti na ani o kha kan sia chewatan kalau soi duwa ti chuan engtin nge Isua zuiturin kan ni ang ti kha kan zirle dona pathian chuan athu o hi alom em ani chu athu o hi alom em a ti chuanin Isua nge po kan apa thu ka azomin apa thu ka oi em ani voina ke ni Isua ring tu Christiano pangti hianin lel Isua zuiturin kan ni hi ka tu em a van rama kal nge kan do chuan lel Isua zuiturin tak kan ni kha angai ni chu Isua zuiturin kan ni anga le kan hmu thei kan nu le pa te le kan hmu thei Zirtirtu te ho tu te mo khati yang thu te kan oyanga tin Zirtirtu ten tiro anti ang te kha kan ti zelang lal Isua thu oi kan ni ti na ani chu lal pan min shrenga lal pa khan ama thu oi thi a she em min en reng china ti chuan ama thu oi te ka chu mal som sak thina ni chu mo te chu kan sia reng ai no pangte khanin a ka du lo ti mai lovin Zirtirtu ten tiro anti chu ti mai tur nu le pa ten tiro anti po kha ti zel mai tur le kan pathiang mu thei te an ni awangin ti po kha kan lo soi lang de le duani chu ti chuanin Bible chiarte kan tha tham lovang o kan thei angin Bible chang te kan vunganga in khom te mo KNP te Sunday School te khatia kha kan kal zelanga chuan lel Isua niak nung lel Isua nung kan zui ti na ni ta ni ama du zong ang zel kan kalakha kan am lel Isua zuiturin kan ni na ni ti kha voina kan Ziritir chu ani a kan share reng tu chu thu oi Isua zuiturin ni chuan thu oi angai ti he kan Zirbertu ni thu oi mal som na ani khalo vung ring ula thu oi hilal pa mal som na lal pa kha alom em ama thu kan oi chuan ama kha alom thina kan du zong te kamin pechina kan it zong ti khalal pan min pechin ni chu ama thu kan oi thin chuan chu wan jong fo ina hian beginner Zirlai zong te lel Isua thu oi ya Isua zui turin tak ni turin kan zatan lel pan bal min som sak cheu ro se ti chuanin kan thu von tur hi lukabunga
chang som pakhat ani a engkim kalsanin ama chu an zuita a ti ani a ti chon helai hian zona alo om le a zona hi kan soi ve kan zot ve shim shimang chu tu tinge engkim kalsana Isua zui kha ti ani a Zirtirte ti turani cross thenga Isua zui tu pakhatal in sia em cross thenga kha tu tinge kalbosan velo tu te kha kan soi kha Mary Magdalene te kan ti tiro khang ho khani pakhatal soi ro ati awangin Mary ani o kha pakhatal a chu Isua cross thenga zui tu pakhatal chu Mary ani ole kha zung kha vo ina kan zirtur Isua zui turin om ti chu ani e